thlir tu te chibele vekule ole tun trunga chuan English lambok kan ti leanga vai film hi chuan entira nei thathina English film mero hi chuan entira nei vak lem lova entertainment ani nangin mi mudu zong emo ennom ture mo kha han ngai tu ni top mai tunami po hi zirtir nei thalem lo takania thon thu ani nangin kan thlir ho ve top mai donia tu kha chu ema chuan zo te hi fountain a atlalaya muwa chu zo te chu chan chu po atum lem lo parda chu zarin sikul culture chu nei siam zui ngal mol mol mai calendar chu thai bialin a trophy don te chu arem fela no pang engamot tak zong ani ti chianga a talented le ti portion mai anui na thi sana vaina pa ne ran cheng du na apa ne na tu chuan nei lai chuan apa David ne na chuan an sikulin takhata school no pang thaber an thlan don tu a hrila chulo mandon chu atum le ti pa chu hril bokani apa chu eng ti zia ngai zong zong reng nge ni zot boka ma se chu chuna ti boi chung lem lo ti te soi ve bokani chumin nu loka chun anu te Angelai chu ron thlenga ani chuan an om pui tura mu thu ron hril emma chuan en kol tu tur amamo lem lo ti lo soya a maina ma en kol tu chu boral toni Angela chuan en kol seladua ma se Angela chuan na nei miu si chumin nu chuan emma chuan fountain a zo te thi chu a chung te chu hrila David chuan a ruang chu lak sak an sikula chuan classroom a khuai ron luta no pangdang chuan a hlau ngang mai emma ro chuan a hlau lowa no pangin chu khuai chu manta ti chuan tu verlam chu panin tu vera chuan chu khuai chu chuale ta ne abula thu mai lo chuan khuai hlau lo wang chun makalo ti hlea emma chuan anin bulloka khuai buom thu lo hril apa chuan khuai te chu an ti builo chuan an hlaom lo ti a hril thu a soi boka chuti lai chuan David chuan Chloe chu lo interviewin anom puyetan ala dona ne Carle atang Chloe chuan ina chuan aron om toang chumi nu chuan Emma chuan Milo chuan an thian nu pakhat sanabun chu nal ati zia ha soi laia muwa chunu chu pona in fiam line Emma chuan a sut hlului ngat mai ma se tilui ni om lo tak chuan midang te mulai chuna kai thovin felom tak chuna lang der vela an zirtir tu mu lai chuan apui thuai thuai mai ne ma se arukin chunu sana chu aruk sakta thowa chumit lai lama chuan Emma chu dar thlanga chuan in en velin lim taka om dan te chu hazira han nui dan vel te chu zirin ain en uluk hle atu zin khualo war chuan Emma chu ain cheinal hlea apa chu ma pui tur chuan angen hiala a tha theyang beralana du ne an school chuan ceremony chu mangin merit medal chu Milo chuan adong tatlat maya chu Emma chuan athik hlea midang te rual chuan kut weng ma sela akelama athil ti tang chuan athinarim ni ani ti riat chian hle mai ceremony an zo chuan apa David chu Miss Alice chuan a ko hranga David nena chuan Alice chuan Emma chu nopang thatak ani thu a hrila ma se a thu adu in aril ruwa thawak lem lo ni na soitlat mai party an zo nuwa chuan Emma chuan apa nena chuan chu medal chu a phu zo kani ti soi sap sapa Milo chu thik ani ti David pona hrethiam nopang te mani sela aril ruput manga diklo vain David chuan a hawa Emma chuan ngai dam dilin a thian te thil ti wang chuan a lom hle ti te soi vetlat chumin nuwa chuan puitling te chun ti khoma Emma chuan Milo chu in fiam pui tura somin ram ngolama chuan a kalpuita tuipui kama kham ko tlang an thlen chuan Milo chuan Emma om dana mu chuan makati na hlau hle chumin nuwa chuan Emma chu puitling ho om na chuan aron kala apa chu hon puya chuan aron som ngal Milo nu le pa te chuan Milo chu han zonga Emma chuan a mu Milo thu a lo hril ve bok reilo te a naupang then khat chu lau thongin an chiu ta chel chul maya vau kama Milo ruang chu han mu lo ni anu le pa te chun man mo takin an pana CPR te han pe a ma se boral man tlat mai chumi zan chuan David chuan Angela chu thil thleng chu a hril ve a Angela chuan Emma chu atan tlat maya an thil hriat po midang hriat a soi chu lo try na hria Emma la chuan pin dan dang atangin ani chu lo en thla renga
atuk zinga chuan David chuan ema chu thut puin Milo thina chungchang chu a soi puya ma se ema chuan Milo thina chungchang chu soi zuya du vak lem lo chumi hnu rei lo te a chuan Chloe chu ina chuan ron thlengin David chuan in chung chu fan kul puita chumi zo chuan kalsanin Chloe chuan bathroom a andam doi then khat chu lain a ruk sakta an hnuwa chuan movie chu ema nen chuan an endu na ema movie en te chu Chloe chuan alo soi sel sakvel chu thil chu ema chuan a du vak lem lo Chloe chuan Milo thina chungchang chu a soi pui ve le a ema chuan lungai na tur om chung hle nem kan lungai hi sot lem lo a thi tur chun thi to a ti mi mai ti chuan ti zelin David chuan bial nuwa nei le nei lo te chu ema chu zot vela ema chuan apa chuan tu emo chu a date ngei thu soin ma se adu lowa chu wang chuan chunu chuan David chu ban santa ni ome chuta ema in dam doi a ruk te chu alo mukar ti soya ti chuan Chloe chu a blackmail zui le tangal ti chuan chumi zan chuan adu dan dan in oma ice cream le cookies te ai thei pha ta ne chuti line Chloe ro chuan ti tur chu a ti ngaya chumi hnuwa chuan Milo vuina hun chu han mangta sikul no pang zong zong chu han trapa ema ro a trap velo David chuan Milo nu chu me ma chuta chuan an medal don chu bowani ti a hreta Milo nu chuan David nena chuan an party na thalak ane ang chu thon turin ang en zui ina an hon chuan David chuan ema room chu ti faya ema in khum hnuaya medala thuruk chu a muteu hle ma se hun taka ema chuan ani chu alo ko penga chumi hnu chuan David chuan an thalak te chu a en le ta ema chuan mitlalo lekin medal chu en ngoi ngoi ni ti muthiam ta ne atuka chuan an Miss Elise chuan David chu lawyer nen chuan aron panta achan po ramngoa ema le Milo te an lut lai mi nan lo mu wanga ne engamo mu anei emo hriat emo anei le nei lo an ron jota Milo chuan tui chena thiam lowa engwain nge khama chuan a lon ve ngotang chutian ti lai chu ema chuan alo ngai tharu renga nei ti Chloe chuan a hriveya lawyer chuan ema chuan Milo chu a that poni mai thei hati ta ni chuti lai chuan ema chuan cookie bom chu chauka chuan a ti kya an ti lai ti to padu wanga ti ani Elise le lawyer po chuan an chu san ve tamaya achan po David chuan ema chu en kolangai siani David chuan a fanu hena chuan hriata nei le nei lo zu zotin ema chuan engma hriat lo thu che chamina tiam mak mai Miss Elise zu dot soi mani thu a soi ta deuh dewa a hot tak zet ti soi bokani Milo thi na wang chuan a lungai hle ni om te chuan a soya alan tir dervel boka a paril rut mina du wang mai mai ani atnuwa chuan David chu ain buolta aron chuan a ruma chuan Chloe chuan a lo ngak reng mai ti wa mu ain soi dan chuan zona tlem te anei wang aron lut ni na in soi atuka chuan Chloe chu David a workshop a chuan aron kallaya David chuan ema chu try ti na lo zot thung Chloe chuan no pang chu ngai na hle ni o mina lang der vela ema chung chang ai chuan David an nun dan te chu a hrechiang chak zok chumi tlai lama chuan Chloe chuan ema chu pona chuan a hroi chuka David chuan a chung chang chu a zot na sa hle ti ema hena chuan a hril a chan porin hlel wangani thu te soita deuh dewa ma se Chloe chuan ka veng him tlatang chetin emaril ru chu hne tum hle chutin kallai chu han ding chot maya achan poeng dang wang ni loin Miss Elise Khan Milo a in chua lo tlo wangani Chloe chuan ema chu fui por le ta chuan lam thatak asia manga yang ti hrila police te chuan thudik aron hai chu mai don ti te soin ati thai pa bok chumi hnu chuan in lama chuan an hong zui in an thlen chuan ema chuan Chloe hena chuan damdoi aruk thu chu ha hril non velea anin king tok le ma se Chloe chuan a hlau hau lo thu lo soi vele tual that tu te electric chaira an ti hlum thin dan te ha soi khuma Milo chu a tha ani ti a hrechiang hle ni na lang chumi hnuwa chuan Chloe chuan ema chu ron zonga ma se khoi hmuna ma a mu hau lo mai a zon kual na lama chuan an khuai bu chu a bawani ti po a hrelova ti chuan bedroom chu haron zong kual le ta chutia khum hnoi te ha bi na lama chuan khum hnoia medal thuruk chu han muta chuti lai chuan Elise chu kara chuangin Milo te in chu lo chu san ve mek
kara chuan lai chuan khui pakhat hi ron thloka a hlau em awangin a tal buaia a kar bo control theilo trap ani ma se vane thla takin na accident lo hlau mai kar tu ver chu hoin khui chu thlo chu tira ti chuan hmalam chu pan le ta ma se a kar hnung lama chuan khui buom ti reng reng a hrisilo na tho zo nuwa chuan David chuin lamaron honga a bedroom a medal in khai chu a mu hau lo mai relo te ema chu a pindana chu ron luta medal lo in khai chu muin ala rozal zal mai ma se che tan chu David chuan ring hlelin a pindana train emola chu tum ti hrathiama a thil thuru chu en tir ngal thui turin thu a pezui an in biana chu kloi chuan hriin ron pana David nena a thil mu chu thu chu aron hril ema chuan chuan lama siam na sa hle July medal lom theidan chu hrelo ti soya ma se David chuan a dop ta tho mai thil thlen dan chu topa chuan ema chuan a soi chuk ta in fiam turin Milo nen ramngo an kal ti soya an in fiam na chuan Milo chu chaklo zoka chuan trangin Milo chuan medal chu a hnena chuan a peta ti soya ne ma se chumin huwa chuan Milo chu khoyang e kal ti reng reng lo ti te soya medal thuru ko wang chuan David chuan a hau hrep mai a chan po Milo nu chuan medal chu Milo ruang chunga chuan phum tel adu ve wang ani ema la chuan ngai dan a thlak takani chu a ti mia mai si a hnuwa chuan David chu karin in khal chuka Angela chu va betangal ema chuan psychiatrist sama mo ti va hril chuti kar khal lai chuan kongsira chuan car accident na omani ti a hmuwa abula chuan police te le medical mi po tam takanom ti te hmuin car khal tuiro tunge hrelo ani chumi zan chuan David chuan amumanga anupui rai puar chu hmuwa Alice chu doctor ni naron lang vele thlat mai Alice chuan an fanwa chuan thil diklo omani ti ron hril le ngal atuka chuan Chloe chu an fountain a chuan thina hmuwa ema chuan chu Milo ani thu a soi zui Milo tlarang chuan lampai ron kal niin ema chuan a soi boka ma se chu ero amumang ve thowani tuk chuan ai lai chuan ema chuan Chloe chu ko chukin medal chung chang chu soi puya Chloe la chuan naupang sual takani thu a lo hril hrep mai chumin hu chuan David chuan ema chu Milo te na chuan a hruaya a medal ruk chu anu chu a pek lui tir ta ne medal an pek pa chuan a hma a emai thu soite chu a soi chonga Milo nu chuan eng tiang alo don son tur nge ti po hre thiam lo hle a chan po a fa pa chu a sun lim lolania ril rumu mal po a pu thei me uri lo ani Alice chu ha burala a chan po a car chu accident chan chueng dang ni lovina kara khoi bu lom wang chuni ema chuan an mis thi awang chuan alungai hle ti te soi vela anjir ti tu nu chu angai na hle ti te ha soi ve luam mai ti chuan apa chu in lama hon puya chuan a som zui ngala konga an kal lai chuan apa hne na chuan ema chuan tuna chuan Milo chanchin chu an soi ngai to don lo ani ti a soi tarewa ti chuan lim tak chuan atlana cupcake chu pa hne na chuan le dil zui Anua chuan workshop a chuan David chu thok lein David chuan an khoi bu chu bo ani ti va muta chumi zan chuan laptop chu join naupang chanchin thalo tak tak te chu zong kualta chuti nga zon kual na tang chuan ema chu sociopath ani thu chu ha hre chuk ta ne sociopath ti chu han hril fia ve don khang langila midang te ne na in rem hlei theilo mikol sen an ma ni dal tu a piang da thamai du thin mi ti na ne atuka chuan ema hne na doctor hne na hruai tur thu a hrila chuti doctor hne na a hruai tur thu a hril lai chuan akuta ti sen kai chu hmumi alo doctor office an thlen chuan David chuan doctor chu be masain ema nung chang te chu a hrila ema chuan emotion anei lo hati thlon mai emotion chu han soi fia vele don khang langila zau thau na te phur na te midang ne na ka in lai chin na kan ril rupun manglo dang lam thri nang te hi ani ti ve mayang o chumi nu chuan doctor chu ema nen chuan an ti le ta chuta a hmu dana tang chuan doctor chuan ema chuan thil dik lo om lo ni na hretlat mai doctor chuan Milo chung chang chu ha soi chuka ema chuan Milo thi wang chuan ni ni zet mai chu atrap ni na in soya ti chuan reife chuan ti dun ta David chuan ema han nui vela hmu chuan mak ati hle doctor chuan ema chu enga ma harsat na nei lo ni na ngai ta hlim takin in lama ho turin a thla ta ne
David chu lungai lo turina cha boka inan thlen chuan David chuan Chloe chu ein chei chelo hle mai ti vamu Chloe chu ni sa chu na lo in phoa chumi nu chuan Chloe chuan ema chu a beile tranta thian nei lo wang chuan a han chai fiam vela chu mai baka apa chu a dei don ti te ha hril bok chita chuan ema chuan apa laka tang chuan in thiar filim turin thuwa petane ma se Chloe la chuan a hlau hau lo thu lo hril let jek si chumi zan chuan David chuan tu emo ha mudona a chu ma chuan ema nen chuan a in bia ema chuan engtik lai mai in nu hron hron adu don lo ti a hrila chumi nuwa chuan Chloe chuan TV a en line an light te chu haron de zok zok mai ti hria chu mai baka in chung lama te chuan thomak sak tak tak chu hreta workshop a chuan tu emo an omani ti muina wa pan hnaya workshop a alu nuwa chuan kongkhar chu ha mai na rein khar ta mi mai ani chuan kongkhar chu hona tum ngi la ma se hong thei chung lo puitu chu hau vak vaka ma se tu ma na on shelo kongkhar dang te po chu ha mai na rein khar ta mi mai chumin hu rei lo te a chuan chu room chu ha kang ta lu maya Chloe chuan chuana ha hreta lo ani pon lama tang chuan ema chuan tu vera chuan aron bi renga Chloe chuan tu verte chu chum ke ma sela a chuak thei chung lo meal chuan a manta ti chuan ema chuan Chloe kang lum lai chu a thlir ta char mai ni ema chuan chete poina khongai lova ti chuan Chloe chu a kang lum zuita ema chuan munoma ti hle mai jok ni hiana lang le ngal chumin nuwa chuan David chuin lama chuan ma ang tak chuan a ron tlan honga police te le kang thel pol te chuan an in chuan lo hual khup mai Chloe chuan workshop a kan hlum thu an lo hrila a ruang po lak tlak lo ani thu an hril chuan David chu luak bor mai David chuin chu a ron tlan lutin ema chu kuwa police nena chuan ema chuan Chloe chuan workshop a mezial zu a chin thu a lo hril thu nei tu te han chu nuwa chuan David chuan ema chu thu dik hril turin atia Milo thina chung chang chu zot lein ema chuan Milo medal chu alak sak ngei thu puanga Milo chu thin rim ema vain kham ko tlang chu na nam liam ta tin puang bok chu thil chu ti pal thil tak meu ani thu soya ema chuan Milo chuan tui hleu a thiam lowang ti arin lo thu soi bok ani chumin nuwa chuan an om pui pakhat boral dan chu zot leya ema chuan an om pui nu chuan abana chelin a pet ti soya chumi ni wang chuan stepa chuan alum ta ti soi bok ema chuan changfal hian anom pui nu chu pui tling ani toa a main a in veng thei ve to turani hati mak mai David chuan ema chu an khum ta hloya hachan poeng dang wang ni loin Chloe le elas thi thua chuan a fanu chu mo phur tu berani ti a hriat chen tak wang ane ema po chuan apa chu lo an khum vein nu hron a hron du don ngai lo ti a hrila apa hnena chuan Chloe in thila ruk thin thu a hril poin apa chuan a ngai poi mo du silawa chu wang chuan Chloe chu a thik em wanga thatani chumin nuwa chuan David chuan doctor chu biaka tuma ma se ani chuan chola lo la si atuga chuan sheriff chuan David chu ron bia an pa fa chuan ani chuan do padu ani ma se David chuan ema chu adam lo na sa hle ti lo hril leta chu mai baka ani la chuan ti tura nei nga boxi ti chuan Monday in muturin a in rem siam ta ni ti chuan David chuan ema chu kai thawin an bung ruwa te chuan peka in chun chu santa kara rei fe an tlan nuwa chuan Lake House in vatlenga Lake House chu dil bula chol hadam na tura in sakhi ti to mayang o chumhun chu David chuan angai na ngai lo hle chumhun en kol tu Brian chuan an ni chu hello welcome thuya ti chuan an omna tur hmuna te chuan omin an bung ruwa te chu han rem felta tlailama chuan David chuan Angela chu vabia an omna hmun te po chu ha hril vek boka dokan hnuaiah chuan pistol a awm ani ti David chuan a hria chumi hnuah chuan sheriff chuan David chu ron biain an workshop chu tipal thil thu a kang ani lo ti ron hril atuma tu emaw chuan a hal lui nge nia a hriat thu ron soin laboratory test an neianga chuta chuan a tilui tu po an hriat thei tur thu ron hril atumani chumi hnuah chuan bathroom a chuan a lut ta bualin a parda phen atang chuan hlim thlarap omzet mai hi haron langa chuta ban kang ut niu nu hian David chu haron manta
bat tapa chuan kloi ruang chu a mu zui le ngal ma sevane thla takin amu mangmai mai lo ni atuka chuan David chuan pulisin an ron bek an tumpoin a chang du talova tuk chuan nei zo chuan ema chu ramngolama chuan a wak vel mai aron le chuan apa chuan internet lama sosi pat chungchang chu alo thlir tewa muwa David chu serif chuan message aron thon le ngal biaka du thuron shilma sela David chuan serif chu abedu talowani ema chuan a thlir rengani ti chu hashia afanu chu aring to ngai lo ani ti po a chiang hle chumi zang chuan David chuan asilai chu ha thlir ngoi maya thil ti tum chu ha nei ani David amothil nuwa chuan ema chuan abianga chuan aron fob zewa ina an ges zong chu a on ngal vek bok chumi nu chuan di lama chuan a kalta daya thilrim chezet chuan David chu ron kai har lolin arangin pon lama chuan atlan chuak zui ta ni tukvera hon nuwa chuan ges zong chu va ofa tlema a thilo chau zong ani e dila chuan ema chu va muin engwanga chu tianga ti chunge ani wa zota chuta chuan ema chuan Angela ne na chen dun chu adu ti soita ne David chuan a kuta chuan kain in lama chuan a hruai le a anu pui thlala chu rei fe mai chu ha thlir ngoi chumin nu chuan David chuan mutna dam doi chu ati soma ema in tura chuan a tel zui ti chuan ema pindan lama chuan vakalin no chu va peta ti chuan an pani chuan chocolate chu hanin dun ta ema po reilo te a mu hil zui chumi nuwa chuan David chuan Angela chu va bia ema thil ti zong chu ha va hril tavek mai ni ma se Angela chuan a thu soite chu oi reng lo mai ti chuan David chuan du thlan na har sa zet mai chu siam ngai ta ti a hrila zan laia chuan ema chu ron harin David ruma chuan ron kalta silai chu laina pa chu kap ta ni ma se vane thla takina kap fulova lukham chu kap David po chu ron harin afanu chu uma ma se che hlei theilo ema khan anin tur no te chu halo thlak thlenga apa zok chuan muthil na dam doi chu lo eya chuwang chuan a che hlei theilo ani ema chuan a phone chu halak saka chuti line David ve thung chuan asilai chu hala ema chuan 911 chu ha call ngala apa in tha atum thu chu avashil in chunga chuan nasatakina au vela nasataka au nuwa chuan bathroom a chuan atlan lut zui ta ni kongkhar chu kalin batapa chuan a thua hapa chuan kongkhar chu ron tlo chia chutia silaya fanutin lai chuan Brian chu ron lut ve phut mai chudi line ema la chuan trap chuin tran pui lo ngen loma police por relo te anon thleng don ti langta David chuan asilai chu kawin Brian chuan lo kap pasata zoka ti chuan chulai hmuna chuan David chu thita nei police ten lo thlen nuwa chuan Brian chuan David chuan ema chu tha tumani ti hrilta Angela po chu ron thleng vein David chu athiam lo zok ni nangai ti hemane na chuan hrila han pani chuna in kuwa ema chu lung oi mel hlia mai ti chuan movie chu top ta en tira nei lo kan ti tak nain kan fa te nung changte an thil tiang kim mai hi kan zep pui chuan ke mani laka po aron thleng le theiani ti a chiang view mai no pang en kol hi harsa an tan hun tam zo kan pek po a tha ome a top thelo thil zo vain kaloma lo dam lo hriselula film dang nen mule thui kan tum do nia